Huaisen taka i nihna i lan chhuah tir ngam chiah khan i hmelthatna a rawn lang tan chiah ang. Thuamhnaw chu a thar a rawn chhuak a, reiloteah a ṭhing leh mai ṭhin. Nungchang ṭha erawh chu kumkhuain a ṭhing thei lo. Nu tan chuan a pum chhunga naute rawn chhuak aia mawi a awm lo. Mawina dik tak chu pawn lam atanga kan inbel kai te hi ni lovin kan chhung atanga lo chhuak hi a ni zawk. I nunah hlawhtlinna neih i duh chuan i ngaihtuah thleng hmasa tur a ni. I ngaihtuah thlen phak loh i thleng ngai lo. Khawvela mawi ber chu i hmangaih ber thuamhnaw hak rawng zel kha a ni. Mi karah pawh i mit a la bik zel ang. I hlawhtlinna khan chakna a pe lo che a, i hlawhchhamna khan a pe zawk thin ang che. Bang chhut chhiat tumin i hun khawhral chiam duh suh. Nunah hian tu tan pawh kawngka inhawn hun a awm thin. Hmeichhia chuan mipa thil neih engkim an duh mai a, mipa erawh chuan hmeichhe thil pakhat chauh an duh thung. Hmeichhia in mipa zawng zawng a rin loh chhan chu mipa pakhatin a bum vang a ni. Thinlung mawina a bul i tan a nih chuan i hmai chei kha a let in a mawi ang. Inngaihtlawm hi mawina vawr tawp a ni. I eitur siam kha mi in an sawisel chuan eitur ni lovin a siamtu a mualpho thin. I dinhmun i lungawipui lo a i sawisel hian nangmah ni lovin i siamtu a na zawk thin. Mi hausa leh pawisa ngah an awm, an in ang lo ania aw. Hmeichhia chuan an taksa ni lovin an thinlung khawihtu hi an hre rei ber thin. Hmeichhia chu a pasal a chawimawi tiatin a mawi thin, a pasal a tih mualpho tiatin a mualpho bawk. Mipa rilru pawtna bertu chu hmeichhe hmeltha a ni. Thla neia i piang bik a nih loh chuan mi thawkrim te hi awlsam takin thlawh khum tum suh.